ole in zawai in chi bai vek ule tuna hian math magic bukhatna zirlai som pahnih na Belh le pai kan zir dona no pangten uluk dawin in lo en anga tichuan nakina nang mani zirlai buak khan in ti ve don nia tichuan kan zirlai kan han lu tanga Belh le pai ti ania kan chiarang moi chuan bazara thi fang azuara thi fang le thi mal som thil khom sa te azuara dami chuan thi fang som pahnih lei adua moi chuan thi thil sa pakhat le thi fang apeya no pangte hian thil sorry no pangte hian thi thil sa le thi fang engzat nge an lei aron ti ta ni thi fang kan ti chuanin hei hi thi fang chu ni ta ni ka ken ka kutami te hi amun te hi alaya kwa ala thil na tur kha ti chuanin hetiang thi fang hi azuara hetiang thi fang som thil khom khan thi pakhat asiam ani chu mo thi fang som kan thil khom khan thi pakhat alo chuak ta ni chu ani a ti chuanin an leiza thi kan en don ta a dami hianin thi fang som pahnih aleya som pahnih ni chuan thi thil sa pakhat kha som ani ta ni som phot ani ta a hei nen a fang amal nen khan amal hi pahnih lo ni ta a ti chuan avain som pahnih lo ni ta ni ti chuanin thangi ve thung chuan som pasari ani thung ta a som pasari ani don chuan thi thil sa pakhat le thi fang pasari angai don ta ni pakhat pahnih pathum pali panga paruk pasari alo ni ta ni som pasari lo ni thung ta a tluang i ve thung chuan thi fang za thi somhni pali ani a somhni pali ni don chuan thi thil sa hi pahnih an don ta ni pakhat pahnih tian somhni ni ta phota ti chuan thi fang pali alangai don ta ni malin pakhat pahnih pathum pali alo ni ta a ti chuan liani ve thung chuan thi fang som thum panga ani ve thunga ti chuan thi thil sa hi pathum om don ta ni pakhat pahnih pathum som thum ani ta phot ani ti chuanin thi fang hi amal hi panga ngai ve thung don ni pakhat pahnih pathum pali panga alo ni ta ni ti chuanin somi ve thung chuan som thum pakhat ania thi thil sa hi pathum angai ta pakhat pahnih pathum tin thi fang hi amal hi pakhat alo ngai ta ni ti khan an thi nei dan le dan chu alo ni ta a ti chuan helai a hian zona lo om ta ni dami le thangi te thi lei bel khom hi engzat nge aron ti ta ni dami le thangi te thi lei bel khom za thi kan chhut don ta a dami hian thi thil sa pakhat le thi fang pahnih ani a thangi ve thung chuan thi thil sa pakhat le thi fang pakhat pahnih pathum pali panga paruk pasari alo ni ta ni ti chuan he tilai miang hian kan ziak ta ni chu an lei zat kha dami hian som pahnih ani a thangi chuan som pasari alo ni thung ta hi kan bel don ta ni chu ti chuanin bel kan an ti khanin no pangten na kan hriat thiam ol sam le thein turin kan an bel khanin thi fang thi mal hi kan bel ma sa don ani asira mi te pahnih hi hemi te pahnih hi kan bel ma sa don ni thi fang hi pahnih le pasari kan bel don ta hei pahnih alo ni ta ni pahnih kan siar zom don ta ni pahnih pathum pali panga paruk pasari pariat pakua alo ni ta ni chu du chuan an number tamlama tangpon kan siar tran theya pasari ani ta hei nen chuan pariat pakua alo ni ta ni
ti chuanin thi thil sa hi kan bel ve le thunganga pakhat pahni avain dami le thangi te hian an thi leisa hi a bel khomin somni pakua alo ni ta a ti chuanin ti ve ro le ti hi lo om le ta a thi fang engzat nge dami le liani ten an nei ti lo ni ta a dami hian thi thil sa pakhat ta hian som zel om kan ti kha le thi fang pahni ani a liani hian thi thil sa pathum le thi fang khat ni thum li nga panga lo ni ta ni damin thi thil sa pakhat le thi fang pahni thi thil sa pakhat le thi fang pahni ani a ti chuan liani hian thi thil sa pathum le thi fang panga alo ni ta ni ti chuan kan bel don ta tiang po hena bel thei ta ni pakhat pahni pathum pali panga kan bel tur kha pakhat pahni alo ni ta ni tro pakhat pahni pathum pali panga kan sira pahni kan bel leang panga paruk pasari alo ni a ti chuan pakhat le hemi te kan bel ve le don chuan pakhat le pathum chu pakhat pahni pathum pali pali alo ni a ti chuan dami le liani te thi fang nei zat chu somli le pasari ti na alo ni ta ni chu ti chuan a dot le a hianin thi fang chuang pakhat ti lom le ta thangi le tuangi te thi fang nei zat aron ziaka thangi hian thi mal pakhat le thi fang pakhat pahni pathum pali panga paruk pasari lo ta ni thi fang pakhat le thi mal pasari aleya ti chuan tluangi ve thung chuan thi thil sa pahni le thi fang pali lo ta hei kan bel le don ta ni kan bel le dona pakhat pahni pathum pali panga paruk pasari le pali kan bel dona pakhat pahni pathum pali kan siar chun zom don ta ni khat ni thum li nga ruk sari riat kwa som pakhat alo ni ta ni som pakhat apani bel khom hian heta asir zo kami hi ta hian kan da thla anga hetilaya achuang kan lak lo zong hi hetilaya hian kan chin chhe the turin kan chin chianga pakhatin kan da zeu don ni ti hian ti chuan pasari le pani bel chu som pakhat alo ni a pakhat kan da ta hian chuan helaya chuang hi heta chin chhe nan kan hmang ta ala chuang kha ti chuan kan chiar chun zom ve leang pakhat pahni pathum pali avai somli pakhat tina alo ni ta ni chu thangi le tluangi te thinei ve thung chu ni chuanin rilru in bella ziakin belbok ro ti lom le ta a thi fang engzat nge an nei ti lo lang ta ni thangi hian thi thil sa pakhat le thi fang pasari aneya liani hian thi thil sa pathum le thi fang panga anei ta ni chu kan bel le don ta ni chu ti chuanin pasari atangin panga kan bel don ta a khat ni thum li nga ruk sari kan bel na sign khat ni thum li nga kan tia hei hi chung hi pasari alo ni to a pasari pariat pakua som pakhat som pahni alo ni ta a ti chuan asir zo kami dinglam pang sir zo kami hi ta hian kan zia kanga ti chuan helai chuang om hi hetilaya chin chianan kan hmanga pakhat chuang angin kan chin chianan ta ni ti chuan kan siar chun zawang pakhat pahni pathum pali panga avain thi fang somnga pahni an nei ti na ni chu ti chuanin tluangi le damite kan en ve le thunganga tluangi hian
tri thil sa pahni le tri fang pali aneya dami hian tri thil sa pahni le tri fang pahni ve thung nei ta ni chu chu kan bel don ta a pali atangin khat ni thum li plus 1 2 pakhat pahni mo pakhat pahni hi kan bel don ta ni khat ni thum li nga ruk alo ni ta a hei kan bel le anga pahni henen pathum som thum paruk an ni hian an nei ve thung ta a ti chuanin thi fang tam zok na adot le hian thi fang tam zok na za ta ron ti ve thung ani ti chuanin a tam zok kan hriat don chuan a omsa a number tam zok atangin a tlem zok kan pai don ti na ni chu mo lianin thi thil sa pathum le thi fang amal panga neya tluangi hian thi thil sa pahni le thi fang amal kha pali nei ta ni ti chuanin helai hian kan hriat tur chu kan pai don ta ni panga atangin pali kan pai don ta hei ka ken za thi panga ni ta ni panga hei panga ni a kan chiarang pakhat pahni pathum pali kan pai don ta pali kan pai ta a engzang ela chuang pakhat ala chuang ta ni ti chuanin panga atanga pali kan pai chuan pakhat alo chuang ta ni chu chu tiang che chuan a dot le a po hian pathum atangin pahni kan pai le dona tunain mol pathum ka keng ta a pahni kan pai le don ta ni pakhat pahni kan pai chuan pakhat bok alo chuang le ta ni ti chuanin som pakhat alo ni ta a liani hianin liani chuan tluangi a in thi fang som pakhatin anei tam zok ti na ni ta ni ti chuan a dot le a hianin bina chuanin tluangi le dami ve thung alo ni ta a ti chuan tluangi hianin thi thil sa pahni le thi mal thi fang kan ti kha pali aneya dami ve thung chuan thi thil sa pakhat le thi fang pahni anei ve thunga hei kan pai le don ta ni masa zo ka chuanin pali atangin pahni kan pai don ta ni pali atanga pahni kan pai don chuan ka hmol ken hi pali ani ta ni pakhat pahni kan pai ta pahni ala chuang ta ni pali atanga pahni kan pai chuan pahni alo chuak ta ti chuan a dot le hianin pahni atangin pakhat kan pai don chuan pakhat pahni pakhat hei pakhat ti kan pai don ta pakhat alo chuang ve ta ni ta hian ti chuan avain tluangi chuan dami a in thi fang som pahni in anei tam zok ani chu a dot le hian somi chuan thangi a in thi fang engza tin nge anei tam ti ani ve thung ta ni somi chuan thi thil sa pakhat pahni pathum le thi mal thi fang pakhat ani a thangi chuan thi thil sa pakhat le thi fang pasari anei ve thung ta ni ti chuan helai hi uluk deng lo en ta ula pai angai don ta ni anei tam zo kan hriat don awangin mo ti chuanin ta hian ti hian kan tianga pakhat atangin pasari pai angai ta ni a pai theilo ni ama aya a le rukatam ani ta ni mo hei kan pai don ta a pakhat atangin pasari pai theilova athan chu ama aya tam zo kan ni wang khan chu wang chuan abu pakhat hian abulami number pathum ne na tang hian pakhat awa puk then don ani awa la thenanga ti chuan hei hi 3 ni to lovin 2 alo ni to nga hei hi 1 ni to lovin 11 alo ni ve thung don ta ni chu mo intra thiam ti chuan atira pakhat khan abulami number 3 ne na khan pakhat awa puk saka number 3 kha 2 alo ni to a pathum kha pahni lo ni to a ti chuan pakhat awa puk ka wang khan helai pakhat omsa kha
pakhatin aba bel chuan som pakhat alo ni ta ni som pakhat atanga pasari kan pai don chuan tai kan ziak mayang khat ni thum li nga ruk sari riat kwa som pakhat thei lo ta ni heta tang hian pasari kan pai don ta a pakhat pahni pathum pali panga paruk pasari heng zong hi kan pai ta ni ti chuan ala chuang zong kan chiarang pakhat pahni pathum pali lo chuang ta ti chuan helai a thi kha abula pakhatina alo puk then so sak to wangin pahni lo ni ta pahni atanga pakhat kan pai chuan pakhat alo chuak le ta ni chu ti chuanin som pali in somi hian nei tam zo kan ni ti kha alo chuak le ta ni chu kan thre fia tura ngai la ti chuanin a dot le hianin iril ru in chu chuak ro ti lo ta ni digi chuan pencil som pasari aneya remi chuan somni panga aneya an pencil nei zong chu engzat nge ta ni som pasari le somni panga chu azat atamzat kan hriat du vai kan bel don ta ni ti chuan ti hian kan ziak chuak ta a ti chuan pasari atangin panga kan bel don ani ti chuanin digi le remite nei zat kha kan bel don ta asir pahni pasari le panga hi kan bel mas don ta ni hemi ka ken zati pasari ani ta ni molte pasari ka kenga he hi panga ani ta ni kan hemi te pani kan bel khom don ani chu kan chiar zum don pasari atangin panga kan chiarang hei pasari ani to a pasari pariat pakwa som pakhat som pahni alo ta ni an pahni bel khom khan som pahni alo ni chu mo som pahni alo ni ta a ti chuan helaya pahni hi ta hian kan da thla anga ti chuan helaya pakhat la chuang hi hemi chunga kan bel tel tur nei vai kan ziak ru zewang ti hian ti chuan le lampang hi kan bel lenga pakhat pahni pathum pali somli pahni digi le rimi hian an nei ti na ni chuan pahni bel khom khan an pencil nei za chu pencil somli pahni ti na ni chu ti chuan a dot le a hianin muani ruma sap tong thon thubu som pathum le mizo thon thubu somni pahni a oma avain thon thubu engzat nge om ti lo ni ta ni avain ini vai bel alo ni le ta a ti chuan hei kan bel le don ta a pathum atangin pakhat pahni pathum plus 1 2 pakhat pahni hei kan bel le don ani pakhat pahni pathum pali panga hemi te pahni bel khom chu panga alo ni ta a adot le hi pakhat le pahni kan bel le dona pakhat pahni pathum som thum panga avain om ti na ni chu ti chuanin adot le a hianin sangin thei hai somni pathum aneya som panga a hrala chu anei zat atangin som panga anei zat somni pathum atangin som panga a hral a ani chuan a tlem a kiam don ani chu wang chuan pai tur ti na alo ni a ti chuanin somni pathum atangin som panga kan pai don ta ni ti chuan somni pathum atangin som panga kan pai dona ni china kan soyang khan pathum hian ama aya tam number panga hi a pai thei lo ani chumi ani awang chuan abulami number 2 hnen atang hian pakhat awa puk then sakanga ti chuan hetilaya thi hi thi ni to lovin som pathum alo in to don ni som pathum atangin panga kan pai thung don ti na ni chu mo som pathum atangin panga kan pai don ti na ani a intrathiam mo khalai kha som pathum atangin panga kan pai don ti na halo in ta ni som pathum atangin panga kan pai don ta tuna hian hmol som pathum ka keng ta ni hei som pathum ani a vain panga kan pai don ta ni pakhat pahni
pathum pali panga kan paita ni som pathum atang panga kan paita engzat nge la chuang kan chiarang pakhat pahni pathum pali panga paruk pasari pariat avain pariat ala chuang ani chu pariat ala in ta a ti chuanin thi atangin thi hian helai mi tu hi alo puk then sak to wangin hei hi uan ani to zo khani ti chuan pakhat le pakhat hi a pai thei lo ta ti chuanin avain pariat tina ani chu sangin thei hai somni pathum atangin som panga sala avain pariat ala nei tina ani ti chuan na dot le a lalan marbul som thum panga aneya sangan somni panga aneya an marbul nei zong zong an marbul zong zong chu engzat nge tini ta ni ti chuanin kan bel le don ta ni panga atangin khat ni thum li nga plus khat ni thum li nga panga le panga kan bel don ta a khat ni thum li nga ruk sari riat kwa so malo in ta ni so malo ni a ti chuan bial zok hi ta kan zia kanga hetilaya uan la chuang hi he ta kan bel tel tur ni wangin kan chin chia thena turin ta hen kan ziak zawanga te kan chiar don ta ni mo pakhat pahni pathum pali panga paruk avain somruk an nei ti na ani chu ti chuan adot le a hian moin ngun som thum pahni aneya lalin ngun som paruk aneya moin engza tin nge anei tam ti na alo ni ta ni ti chuan ni china kan soyang bok khan kan pai le dona number pahni hian 6 si a pai theilo ni ama aya tama wangin chu wang chuan a bula thi hnen atang hianin pakhat awa puk sakanga ti chuan awa puk sak don chuan 12 alo ni tonga ti chuan som pahni atangin paruk kan pai dona ti chuan tuna ka hmul ken zong zong hi som pahni ni ta ni het atang hian som pahni atang hianin paruk kan pai don ta a pakhat pahni pathum pali panga paruk kan pai ta a ala bang engzat nge kan chutang kan chiar le ang pakhat pahni pathum pali panga paruk ala bang ani chu mo ti chuan paruk alo ni ta a ti chuan pahni in pathum hi pakhat alo puk sak to wang nei pahni lo ni to ta a ti chuan pahni atanga pakhat kan pai chuan pakhat alo ni ta ni chu mo ti khanin moin ngun som parukin anei tam zok ti na alo ni ta a le adot le kan kal lenga mal soma kan 20 alo langa mal soma hi bil siam pui ro ti ta ni ti chuan hei country na adora khan an lo chol ta thil an lo ei ani chu ti chuan in an ei man kha pe ka lo ngai tha a paratha somni pathum le so chiar let somni pariat kha alo ni ta ni ti chuan in hemi te pani hi azat kan thria du don awangin bel alo ngai ta a tuna hian mol pariat ka kenga ni pariat ka kenga ti chuan pariat ka kenga pathum kan bel don ta a pariat atangin pathum chu pariat pakwa som pakhat alo ni ta ni som pakhat alo ni a hata sir zok ami kan da thanga ti chuan hetilai la chuang hi chin chian nan ten kan hmangang kan bel chun zom lenga pakhat pahni pathum pali panga ti chuan paratha le so chiar kha awain somnga le pakhat alo ni ta ni ti chuan a dot le kan kal lenga fruity som panga le coffee pariat no riat ani don chu hei poi kan bel le don ani chu azat kan thria don awangin ti chuanin pariat atangin panga kan bel dona khat ni thum li nga ruk sari riat atangin
panga khat ni thum linga kan bel dona pariat ani to hi pariat pakua som pakhat som pani som pathum alo ni ta a heta thi hi ta hian kan da tha anga tichuan heti laia uan ala bang hi abang le tuna uan lo om sa hi kan bel kho manga pakhat pahni avain cheng som ni pathum ai a cheng za ta ni ta cheng som ni pathum alo ni ta ni chu tichuan a dot le hianin momo som ni panga le rice som pariat alo ni le ta heng poi kan bel le don ta ni tichuanin heti laia pakhat pahni pathum pali panga paruk pasari pariat le khat ni thum linga pariat le panga kan bel don pariat pakua som pakhat som pani som pathum alo ni a pathum hi ta kan da thla anga helaya chuang hi ta kan thiat bel kan thiat theinan bel pui turin ta chunga kan da don ni pakhat pahni pathum pali avain cheng somli pathum alo ni a tichuan soup somni pasari soup bol somni pasari le noodles hi som panga ve thung alo ni ta ni hepoi kan bel le don ta a tichuanin khat ni thum linga ruksari le khat ni thum linga hi kan bel don ta ni pasari pariat pakua som pakhat som pahni alo ni a tu hi kan soyang khan heta sira kan ziak thanga tichuan helaya uan la chuang hi a bel pui turte bula kan ziak chawanga pakhat pahni pathum pali avain somli le pahni alo ni ta ni chu zua dor le kan en lenga dor kai pakhat le me chano pang pakhat in biak na ni thil ila yang le ti ni ta a heyan en bia dor kai pa hen lo mujing viau ni oma nang bok mo homework in ei le em ni lo ti a me chano pang hian nei la ve ma se pencil pariat le no re panga ka leidu aron ti ta ni ti chuanin dor ngak tu pa hian ole pencil hi cheng som paruk man ani a no re hi cheng som panga man ani a alo ti ta ni chu ti chuanin me chano pang te hian an chu ta ni cheng som paruk chu cheng som not le cheng khat thir paruk ani a ti ta ni cheng som not le cheng khat thir paruk a chut ve thlap ani chu ti chuanin heta ti hian a ziak ta a pencil man le no re man kha pencil man kha cheng som le paruk alo ni a ti chuan no re man kha cheng som panga ti chuan pencil som paruk le no re som pangai kan bel don ta ni ti chuanin khat ni thum linga ruk le khat ni thum linga paruk le panga kan bel don ta a khat ni thum linga ruk sari riat kwa som pakhat alo in ta ni som pakhat ti chuan helai pakhat hi ta kan ziak thla anga ti chuan helai a chuang hi a bel pui tur te chunga hian kan thiat theinan kan ziak zawanga pakhat pahni pathum avain cheng som thum pakhat man alo ni ta ni chu ti chuanin a leitu tur me chia te hian cheng som thum pakhat ka pek che anga ya ma se som li ka neya lo ti ta ni chu ti chuan don ngak tu chuan ani chuan engzat nge ka ki rang che alo ti ta ni ti chuan me chano pang hian cheng som li a pe a ti chuan a thil leina man za tur kha cheng som thum pakhat ani a ti chuan a kir za tur kan hre don vain kan pai don ani chu bial atang hian pakhat a pai theilo awangin bial hian helai abula pali hnen atang hian pakhat awa pu kanga hei hi pali ni to lovin pathum alo ni to anga helaya bial hi som alo ni ve thung don ani chu ti chuan som atangin pakhat kan pai chuan khat ni thum linga ruksari riat kwa som atangin pakhat kan pai dona pakhat kan payang khat ni thum linga ruksari riat kwa pakua lo in ta a pathum le pathum chu a pai theilo awangin payangai lawa ti chuan avain cheng kwa don nei tu pa hianin alo kir don ta ni chu le ti ve chin no le ti lo oma chanan cheng som thum pahni aneya
cheng som pasari in bol leya cheng en zat nge ala nei ti ni ta ni thum ni train som pasari kan pai don ta ni chu thum ni train som pasari kan pai dona ti chuan pahni thum ni atangin som pasari kan pai dona pahni atangin pasari hi apai theilo awangin abula pathum hi awapuk dona hei hi som pahni alo ni to dona ni ti chuan hei hi pathum hi pahni alo ni ve thungang pakhat pahni na pu pakhat hi heti lama alo pu sak to wang khan ti chuan som pahni atangin pasari kan pai don ta ni khat ni thum li nga ruk sari riat kwa som pakhat som pahni alo in ta a pasari kan pai dona khat ni thum li nga ruk sari kan pai ta ni pasari zong hi ti chuan ala bang kan chiarang khat ni thum li nga panga ala banga ti chuan pahnin pathum hi pakhat awapuk then sak to wangin pahni ani kan ti to kha chu wang chuan pahni atanga pakhat kan pai chuan pakhat alo ni ve thung ta pakhat kan ziak ta ti chuan awain cheng som panga ala nei ti na ni chu ti chuan a dot le hianin somin biscuit cheng som ni palin aleya sweet cheng som parukin alei le a thil le nan cheng en zat nge a man ti lo in ta ni som ni pali atangin som paruk kan bel don ti na ni chu ti chuanin khat ni thum li nga ruk plus khat ni thum li kan bel don pakhat pahni pathum pali panga paruk pasari pariat pakua som alo in ta ni chu som alo ni a zero bial som alo ni a bial hi ta hian kan zia kanga ti chuan pakhat hi kan bel le tur ani a bel pui tur te bula hriat theina pakhatin kan chin chianga ti hian pakhat pahni pathum pali awain cheng som li amang ti na ni chu ti chuan a to bera hianin dongan cheng som ruk pali aneya cheng som thum pakua amanga cheng eng zat nge ala neyang ti ta ni ti chuanin anei zong zat cheng som ruk pali atangin som thum le pakua ha kan pai don ta ni chu anei zong atangin kan pai don ti na ni chu ti chuanin ama kan soyang bok khan pali hian amba aya tam number pakua hi apai theilawa chu wang chuan abula paruk nen tahin pakhat awapuk sakanga hei hi som pali alo ni tonga ti chuan som pali train pakua kan payanga paruk hi pali na puk then sak to vai panga ni ve thung don ta ni chu ti chuan som pali atangin pakua kan pai don ta a khat ni thum li nga ruk sari riat kwa som pakhat som pani som pathum som pali atangin pakua kan pai dona khat ni thum li nga ruk sari riat kwa kan pai ta a ala bang zong chu khat ni thum li nga panga ala bang ta ni chu mo panga lo ni phota ti chuan hetilaya hian paruk ni to lovin apuk then sak to wangi panga ni ta a panga atangin pathum kan pai le don ta a khat ni thum li nga pathum kan payang khat ni thum kan paya ala bang chu khat ni pahni ala banga awain som ni le panga ti kan lo seta ni chu ti chuanin hetilaya hianin kan thria thiam theina turin kan an thai nok deuh waka nekina nangmani textbook a in ti huna khan in du le paper sang a chu na turin langa a textbook a zirlai bua thai nok lovin in ti chinanga tin chu lawa kan an thai nok le kan an zia na chan te chu in thria thiam theina turin ani dona a bua te chuan hei po hi zia lovin chu chuak ro ti te pon lo om ta ni heta zia lovin nangmani ril ru in ti khan in chu thiam theina turin hetilama kan an ziak ma sa ni a ti chuanin kha voina kan zirlai te an ni a ulu dewin in lo ngai tha in ka ria ti chuan in lama nangmani zirlai buwa khan moi takin in ziak anga in ziak nok du ni chuan paper sanga in ziak anga in zirlai buwa chuan fel fai takin in ziak lu don nia kha jong ha voina kan zirlai ni